Ruang charna in luatu Hilton by H.P. Vaipei. Ka buai deuh wangin ka re deuh wanga karon kir vele mantura nga yang tuna karon soi tur hi makve deuh mai nia kan khuwa veng mora hian in lian vak lo hi oma kan lano pan deuh wangin chiang takin engma ka hre lem lo tun hnuwa kapa kan zole hian atira chuan asoi thadu chi lowa kazo ta ka chuan asoi tange nge hein ruaka hian parol pakhat puro bula hian alua thina ama ro bula hi ataima boka ama to ka ain to del ve hle thina ama hian tractor khal thina ataima viau nge ni ain hilian lem lowa chauka le pindan hani top maya pon chua chia in bual na oma akom thlang tila ain pia lukani zo kang chu ek in chuta chuna om thung manlai deuh kha chuan septic tank eng hi ala mang lowa zopa ekinang khani top maya in leng po anga thin kho mai tlangwal rol te hian zui nan tak an mang le ngala puro bula chu re hle maya akholai chuak po mu tur mang lowani ama hi achung te hian anron tlo ngai lo nge engma achung te chanchin kan hrengai lowa chutia are tak thu ta chuan a motor khalna nei tu pumoya chuan aron ngai vena ni khat top mai engma soilowa akal lo wang te poni ma na pumoya kal hun hi jingnamdar kuari vel hani to ome robula in chu chunama lo len kal thak maya apuin an awio po chuan a hrelo nge tu mai na ron chhon lo renga pumoy ngai thalo chuan a hnai ber inami te chu azot nge ni aluta chuta chu inami te nen chuan robula in lam chu an pan le ta ngala an han ko le chiama chang tu hanom tak lawa chuan kong khar chu an kar chhetaringot mai in chung an lu chuan chaukalam chu alo pa ngai vek mai pindan luna puan zar chu robula ko pa chuan an han keu deka chuta le a keu tu pumoya chu aron re chuak thot mai aron let le ngala pindan lam en tu piang te chu aron let le watlom tuma chuan an en reingam lowa kong khar chu khar thale ngalin veng chung roi tu te han hril awata arwang chu tlaiwar pui to lovin hemini la hian an vui ta ngalani hetia arwang an va mu hian ama hi sarwak ngal ngatina khuma chuan alo bungbuwa a mai chuan pindan kong khar lam chu alo hoihu mai bok amit chu lo meng ku awa rap thak tak hi ni rengot mai chu mai chu la ni lowa amut bu chu chuata atla dar noi maya athi na kha natuar lampang nge akok de vek boka anung jang vel po akhem na sa hleya arwang chu alo nam tran ti to bok alandana chuan har satna engemo tak chu atok ni na langa atuk ver chuloin hongsa fit som vela sangani mishing tan hanlon mai thei tur chi ni lowa athi dana pa ngai lo ema wangin abung nai vela mi te po chu an ri sha mai hlom no pang te phei chu zana an chuang ngam lowa arwang chu latu anam lo wangin aina chuan an leng khom ve mai bok in riak po anom lem lowa achung te om po an oman hrelowa a thenom nai berle a motor khalna apu pumoi te chung chu achung khat ang te ber an ni top maya khoharin kal top zana nia mi po an kal tam vak lowa in kha alian vak lo bok an khat moi tok vel chawani bandon nai lama chuan in chu aron hor der maya atira chuan lir hing ni mai turan ngai chutianga a ngor der a zorwal do tho chuan in bang chu arang mang khengin aron beng rikwal tamai ni chu zai khom lai po chun top chut maya an lai lum lam an pan rok mai ni ome an nuan soile danin tukverbula thu pani phei chuan khatia bangaron ben rik pop lai khan mishing kut ni mai tila banchin chau ni om phezoi an mu thuan soya robula in lua hi alo sang na sa hle to zok nge niang hemizana hetiang borok dang an han ton ta ka chuan zai chhun zom to lem lovin hruai tu ten ban mai an rota ni ome abung ruai hi a thenom tele pumoi te hian anin sem ta in ka hria robula khan
ama tang dai to in alo tuar to thin nge ni don ni athi dan mul mai kha mi thla cham reng maya ka mu chiang bok e matin ni arwang po kha siam rem fe chu angaya chutia in arwa ka om tareng chu thla te lo ve nuwa chuan munga te chung kwa chuan an ron lu ata an ni chung kwa hi pali an niya anu pali an fa te pahni an niya an fa upa zok hi meichia ni in kumsom panga vela niya au nau nu hi kumsom pahni vela ni bok an nu hi chingi niya taima tak chung kwa han niya thlat humarwa nu vela an ron lua ma hian an chei thang nge ni in to bera ni to lovin ai pia in pakhat an ron sathara vaipa kan chana luwa uile kela vul cheu nge bong pui pahni abul tel bok munga te in lu arwa ka omlai po khan soi alu angreng phian maya thathum ngut maya ruak ringa khochunga omsa te khachuan luatina antin lo shima heta pichiar thil ton hi kanjep tel le lukange ni khachu pichiari fe chu a ho har deuh hleka unaw mel hai om vela khochung ran lu chabani ome afa te ho po anom ang hlom hle to ni lo lam pan te ano tum man rum to chutia pichiari alo ho chu a chaw hle aniang a thlan tui chu a far zoi maya a tho hloi mai bok a mel kha chik taka lo en phei chuan lawa nei ti achianga pa ber chuan ha dam nuwa chuan a zota pichiari chuan shedeu tak chuan heti hian a soita ni kana tho kha alak lo deu wangin khualam reng hoina chang ka lo hrelowa ka hria chua meu chun ni chu thlanglen kola alo herliam don ruai chu ni to chome ka hon tur kala soka chome ka laksa po chu tel thato lem lo chung ka phur to maya karan honghal nal mai tun hnuai hian ka kal chakhle ti ka hre chuak le hnu ni khuwa karon lu ma dewa tang na thim tran to khuwa karon lu chia robula in ka thlen do na chuan in chunga chuan thom ka hreta thut mai le ka kallai chu ka ding chot nge ni in chunga chuan robula o nge mai chuan analutuk oi kanu a hrem mai ti in engemoni chu a beng ri dupin ka hria robula o nge ani a thidai to sia midang hian an lu le to zok nge ti in ka ding rengot chutia robula in ka thireng lai chuan kan cha ui pahni chu ron tlan phei dawin robula in lam chu an bau ta chiama eng chu in hriani mo ka ti vel man or tia chuan robula kong khar chu aron in hong ri mai robula thange mai chu ron dak ta ni chu aron da ka ni satli alowa miron en hu maya amit kha war vekin ka hria ui chu tlan chepa in an bau tuar mai bok katrim ur maya kamul thei ta hi ading sung mai ni hlau takani kein hera kakal nge karon tlan po ka hreto lo in karon thleng thei hra mani adang chu min hu ang zong kha ni mai ti in khur deuh hlak chung chon ro bula thla mu dan chu a soi ta ni keini fa te ho chuan kan lo hlau khop maya alaya om in chu in kan nek tol mai kapa chuan avan mak ve ti in ro bula in lam chu light ne na pan nga la dar kar chan ve zeta thang nuwa chuan ron le ta engma mu lo thu le kong khar po ain kal that vek thu ran soya hemizana hian kan nu hi voi ni ngut arum chuak nge ni amang lama amule nge yani yang engma kan zo talem lowa then khat pon thom hi chon chef owa kan cha po hian munga ten an ron lu ma hian thoma hre ve ni nge yang hetiang hian a soi ve bok helain chu tuma si lowa zana beng cheng thei lutuk in chung te kha min an rap ri pop zela achang le mi pakhat na tuar hi atrap le vak zela tia do ta soilo tura ngaila robula thla hi asang e ni ti hi veng chung mi terin dana niya zana phei chuan mei chile no pangte phei chu helaya hian an kalngam to lowa an hriat tlang lon ber chu in chunga patling na tuari hi niya robula kha engtia thinge ni tang le aboral dona khan ram huai hian an lo soi sa nge ni don ni engma fiana si lowa tuna chuan arobula in lua tu munga te chung ko thil ton hi kan han ta lang do nange
Thlathum zet mai lua tu om lawa nuwa chuan munga te chung kwa chuan an ron lua ve hlol maya Christian chung kwa an ni ve a kho thena ma tanga ron om turan ni an pa hi sumdong ni in nu ber hi an pona thui thiam le zela chutia luaman po omang lo an han mu phei chu an lom viau zo ka ni munga te chung kwa in thakhat don an lua nuwa po hian eng thil dang lam ma an tok lawani ome an veng ti ber po ni hial ringa khatiang khopa thom om na sa kha khomi te pon an tlo sel le ngal kha engma tok lovin anom thei tlat mai hi amak re ngani rung khat chu pa ber chu sum do na bangin barmalama zanthum vel riak turin kalatuma engma an to ngai lem lo wangin an uite chiam lawani an thil ton tu shelok ni se an jin tir lo to pangle pa ber chu jinta azin zan khatna hian engman tok lova azan ni na hian an tok tangi mai zan tira chuan chingfa te chuan le khan zira nu berero chuan puan thui tur azai thong an mengrei wak lawani yang hemizana hian azan thumna chuan anina po riak ngam talo chuan kancha in lo lam an thenam hnai bera chuan riak ta da ya hian riana hi pa beranga an ron nei an ni nge ngeya puramate chung kuan ni atuk tlai lampanga chuan pa ber chu aron leng hlol maya nu ber chuan alo ngai nge a thlahlel zawk pa ber hnaiah chuan a awm deuh chawt mai an pa lo hawzana hian an riak sawn talem lowa engma an a hril duh lowani hetia munga lo hawzana hian munga nge mai chuan thilmak em mai tong ve ta tlat mai le hetianga ton ve ta ka hian an nu chuan an pa om lo hlana an thil ton chu pa ber chu a hril ve ta nge ni aron hawzana hian an mudre vek to nuwa thom hi pa ber chu na hria ama poti ve hle mai munga chuan atuka thil ton chu heti hian a soita anu hena chuan nangni chu in mu hil tui hleya keyero kamu hil thei mi lawa enge moni hian minmol tlat maya minmol tuero ka hre thei si lo khuma kale lai chuan kan kong khar chu aron in soi det hian ka hria atira chuan ui mai tura ka ngaya ma se kan ngai thlak chian chuan pon lama chuan mihring khu khar ri ka hretela chu chuan kapi kongmiron honte aron tia ka hondu mai lowa anu dewa chuan kapu khongain kongmiron honte aron tilea chutia ron tina na chutiin ka chemte chukala man mai thei turin ka da reng zoimuang chuan kongkha lam chukapana kongkhar chuka hongta ni harin lo deuh main pona chuan tuma reng ka hmumi alo nia min fiam nge abiru tiin in bulvel te chu kanen kuala engma hmu ka nei chuang lova makti deuh chuan in chunga chuan lutin kamu thavele maya rei po kalamu man lovani angai te bokin kongkhar chu aron in soi le ta tun tum chu aron soi deuh thuai ni ber hian a hria ta in po chu anging deuh der thei nia kan chawi te po an bole tuar to kan kota nge chon ui chu an bawa an beng cheng khop maya chu ti waka kongka an ron soi ni ti in chemte chu ka hum le a thinrim si phim khur thau si chon kongka chu ka ba hong le ta kongka ka hon rual chuan thil phe voi mai hi an ron kalpel thutin ka hria chu po in chung lampanga tangzok le ngalina ni kadara aron su thoi tlat mai ni chu chumin min kalpel rual chuan ui chuan ram lampanin abak thlazela moero engma kan nei lo thung ka mul thi chu ding sung maya ka bing mup thei hialani kongkhar chu kal thabatin khuma chuan ka mu wata ril ruwa tong traina ka nei ngal mol mai ka hlau deuh chuan kan nu chu kai tho mai ka tum ma se ani le zel hria tir chu ka du si lova ka se pui ruwa tuar ngot mai ni ba nei thlak takin hemizana hian engma ka tok chhun zom lova kan nu te har thei mi lo kha amak ka ti zo ka ni khatiang khop khan kongkhar ron soina sa nia rap thlak takani ati ve ringot mai zinga chuan makati ema wangin kan nu chu ka thil ton tlang pui chu ka hrila kan nu chuan makti om vak pona om lova alu chu alo bunghut ngut ringot kan nu hena chuan i hlau ve mi alo mi kan tia kan nu chu anui suk ringot amak ka ti tel to anu dewa chuan kan nu chuan kazin bo hlana an thil ton chu a sei ve thung
a soi zong po chon ka trim sung thei mei chia mai ton tan chuna rap thlak lu lai e matin ni kanu chuan a thil ton ro wa zat mai chu heti hian a soya I kalzana kha chuan engma kan tok lem lo wa kan mu hil ma khop mai a zan ni na khana nia kan ton tak ni zan mai po ni lo chuna po khan enge mo neu chu ka hre thina boya te unau sikulan kalte boxia keima chawin ka oma puan ka thuya chomala ma chuan ka kor thrui sak tur nu aron thute urenga a ho nuwa chuan enge mo thil ka hreta ka thuam no ka thui lai chuan pindan lama chuan enge mo ri hi ka hria sazu ni mai tura ka ngai thatlo na po ka nei lowa ka thil ti lai chu ka ti chhun zom zela anu dewa chuan pindan lama chuan thil han ri deuh thuai ri ka hria rang takin pindan lam chu ka pan tanghal tuma ka mulowa tukbera chuan ka dak vata kan hoi kual ngial po chuan engma ka mulo pindana ka din reng ngai chuan engemoni hian miron su thoi fuang maya arim chehukin ka hriani kema po ka wak tuara chumirwal deuh chia chuan kongka pui chu ain khakri thuai mai chaukalam chu ka pan vata engma ka ba mule lowa thli thoni don hi tin ka thil thui chu ka chhun zom le mai anu dewa chom boy chu ron thlenga engma ka hria zom ta lem lowa anuwa awu ron thleng lea pangai takin kanum ta zel ri zan ri te kan neya kanei kham nuwa chuan no pangte po lekha anjir le ngala keiro engma khati lem lo dar kwa vela chuan kan mu hil ma hlom viau ni ome ka halle hi chuan zan lai dar som pahni alo pel hret to zonjong turin bathroom ka pana bathroom hi inpon kongka chua chi ading lama om thung kongka chuka honga bathroom a chuan kalut ngal ka zun lai chuan thenom te ui chu an bau tuara kanin lam chu an ron panin ka hria eng chunge an bau vak ni tin ka zung zo chu kain ha tha kain hak that lai chuan bathroom pon hnung lama chuan na tuara arum chu ari ka hre thut maya ka tre chuak thel nge ni pona han chhuale po chu thi hre takin ka hre to ka huai sen na zong som khomin ka tlan chuaka in chung lam chu ka pan ngal kongka ka khar tur chuan thil ra pom em mai ka mu thut mai ni chu kongka pon lam chia chuan pa pakhat hi lo dingin chiang em mai hian min lo mel ko mai ni chu mole hemi tum hi chuan ka tre thot nge kanin nai khop maya kei kongka chunga koma ani pona chi om thung ka khona salutuk chuan kongka po ka kal thamai theilowa kongka chu ka kal tha thei shama khuma kamule tanghal kain kho hlun maya ka khor ngal zoi mai ka fate pahni bulamut mai te chu ka du rum to ka ngai bel wange po ka hrelowa kamut nuwa po chuan kongka chu zoite hian ain soi detin ka hria ka che changam to lo hrimani ui chu an la bau renga anu dewa chuan kan cha chu a thonge awi te chu ran hawa heta chen hi chu thom ka hria zom talowani hemizana hian chin khat po ka ching chun zom to lowa azan leya po ina kan riak ngam to lowa thelom ina kan riak tangutani atita ngoi reng kalongai tha kan nu chu ka khongai angreng kho mai engma tok ri lo chuan akar a tha don chu kanom le to nun phung po pa ngai chho tan viawa zan khat chu thilmak deuh kan tong le tatlat mai kan kot konga chuan veikual sekri kan hria kan nu nen kan thredun nge ni kan nu nen chuan kanin en ha maya achang le bang chaklam chu aron beng rile thina thoa wa fia katuma kan nu chuna phal mai lo thom chu are mai silowa kaning ta deuh chuan champui chu lain kongka ka ba honga kan chain piaram lama chuan tuemani hi ading renga kanin lamaron hoin ka hria kan nu poron tho vein aron mu vea tunge niang aron ti khor dar mai ka thinarim deuh wang chuan chupa din lam chu ka pana alam ka pan rual chuan ram lam chu apan vele ngala koi ni vel thleng ka zuya ma se chi ni lo ti ka hria ka kal chakle akal chakvele zela in lam ka pan san ta ni kan nu chuan iwa phaim tunge lo niya alo tia engtin ma ka chang lem lo atu ka chuan pastor ron kan lai niya chonhelama chuan pastor le upa ho chuan kanin chu then thiang hlimnan neya heta chin hi chu engma kan hretangai lowa kan pastor chuan
thachol hadam theilovin in hi ala chen chilani hi ati nge ni kan lua chung hian engma thil danglam kan tong talim lawani paranormal in nuai son tlungom hi an ngai mo viau thina tin in sak nuwa son tlung ron in chhek bong hluai te hi an du lo viau thin yom takani kan pian ve ma thil thleng kan venga tanga hlalo tak mai lam lian tlak deng lama nu pa in dang hlim chuan no sen an neya thlanga apum hlum or chau tia chuan fa no sen chu zana an mu thil hlana hian khumatang chuna bo ta pho maya an compound kila te an lam khuang noya te an va mule nol thina an kongka le tu verla chu tha takin ain kalfel thap tho thin sia an manga ang thin khop maya zantin phei zong hani lo na chuna nu berin huana an tram a han si zo khlan te hian naw then boma an mut an no sen chu khuma te halo trap le chiam mai thin kausanu pa te kawin an tong trai thina a sot moem em thina ni zan khat chu tui takan mut bor bor hlani na lo bo le dai maya thenom hlai vai ponin an zong chiam mai zan dang angin a trap thom hria tura om ta si lowa bedon tok lama anin hnuai chu me enin an han chhun kuala an note chu in hnuai sut ong zon taka alo jang thal reng mai tlangwal pakhatin bokwakin nala chuak ta ni khonwa renga an han bi chianak chuan aka phuai leinoi le ar multi angreng te aloin no khatun maya thi chu athem lowa angai nan relo hle ni sut ong hi kutum leng trok leka zawani sia tin in hnuai hi zong chal tan po lu har sa khopa thing zai le thing phel ne na hung kwal vekania tlangwal lu don po hian thing zai chu mishing leng tok om tu bawin an hem thlon zetania azan la la hian bungrua anin thiar chuak ngala an puzon an bel top mai ni an fa po chu ni thum pa kadam talovani hetia an pu te ina an chen tang hnuwa hian in chung le in hnuai lama thom danglam tak tak le in sumang dewa no pang nui ri deuh kher thom te an thenom ten an re thina in chu anei tu terem ti na ngei nan thriat ta ni anin hnuai chu son tlung pong hli rin akhat ati thei an khum hnuai zona chuat pha thingphel phei chu aron ton kaw huang to ni pusai thuaman anin hnuai son tlung chu alo la thu pui viau maya heti hian a soi hetiang deuh hian biate kanom line kan kom thlang te in hnuaya son tlung alo in chhek bum hluai maya andam thei reng lo mai an fatlum ber phei chu soinum lo fashan hian a boral nge ni an pastor ai thangan son tlung chu a che chiat tir ta veka mak tak main an lo dam ve le ta ni upate chon hetiang thil hi an du lo hle ti ani ti in a soya hetiang deuh chi pakhat kala hria anin mun fel lo wanga thil thleng nge ni ti phei jong ka hre phalo kan pian ve ma thil thleng ania walu pa deuh ho soi tanga ka hria ta ni ka han soi thar ve le te ang kan venga thil thleng ania mi poi soi theina hania wangin amun ma chu ta lang lo mai la hein mun hi tuna chuan soi zui tur chanchin engma om to lem lawa tin midang in an lua to nge bok tuna lua tu te lua ma dai kum tam tak liam ta thil thleng ani mela ma se kan venga thil thleng ani awangin thudikani ti chu phat rual ani lo chung ko pakhat chunga thil mak tak thleng chanchin ania fapa an neya an fapa chu pian phung mele chezia po mi pa ngai tak mai he nia ma se thil rap thlak le tri bayom tak mi ten an soi du em chu an chung kwa aron thleng ta tlat mai ni zanan muwa zan lai mi mu dre hun lai taka chuan an no te tapria chuan an nu pa chuan an thang har hlol maya ma se khuma chang no te chu alo om der lowa in hnuaya chuan alo zuk tap vak maya chuat ong om si lowa kong kha le tu ber zong chung lama tangin an kal vek box sia chuti chunga no sen wa po la wak son thailo in hnuaya azuk om daya a trap ta vak mai chu an nu pa chuan makti takle lau thong tak chon an fa pa chu an zuk la ta ni amai ro chu enge motia thil hlo om tak ria chhun zom tur zong om lem hlei lowa angai that thak ta lo hle ni zantin chu ni lo ma se chu tiang chuan an mut hlanin no sen chu
in hnuaiah a zuk tap fo ta thina an nupa pawh chuan an rap letling viau thin reng ani mase mani rilara zong an phatsan phal lem bok si lova a chan zong tu hriat ani lo rindan mai maya chuan an fapa no sen kha mihring ni lovin ram huai ni angai anom lain then khat chuan ram huain in hnuaiah a chawi thla thin nin an ngai ve thung ti chuan khotlanga mi ti ti tamber alo ni ta mase mihring pa ngai om phung lo dewa om thin na chu rei lo te a boral ta ni a boral nuwa chuan a thlarau nge ram huai ni zok don an ba thlara no sen an fapang chi lo thu hi mi ten an mu thina an nu pai ro in an mu ve ngai lem lo soi sep sep tam ta viawa chuan an nu pa beng hial chu aron thleng ve ta fa te thla sang angami ten an han mu thin chu an zak ang reng thin khop maya voi kha chu no sen aron in la le lai tak chuan apa chuan a mu fu ve ta hlo mai apa thin rim chuan sei puya la loka nang hi min timol phau tui ni hi tia wache hrep tumina tlan pheya ma se bo ta dai mai chuta chin chu voi khat po arin la le to lo an ti ani thil mak ve ang reng deuh mai pakhat chu indo pui pahni na hun lai vela sipa indo thom le an tharau kan ti don nge ram huai in lar kan ti jok don heng thil hi a hun lai thil thleng ang chi mu le ria anom thin hi ni tun main champhai le let kiang maya khian pusang ka paten phu huan an neya chung hun lai chuan zong sanghan le saku te han la tam em a an ria chil thina ni khat chu mak tak main pusang ka pan thlona thlok ri bung hung thoma ria a hnu loka sipai thuamin bel mi pui tam tak a tham thlang roma chuan anin sam chiam hi hmuwa silain anin ka boka bom apuak dur po a hmu veka ma se a thlam chu ran fu ve mi lova amaka ti hle ani tu soi nge ti ka hreta mai lo a rei ve ta deuh a soi tu hming le a thu soi a thlen na kho hming karon chin chia kil ke lova ma se thu bel chian tol tak nin ka hria mi pahni thum soi ka hre ve to nge ni engpo chu ni se a soi tu ai chuan a chan chin hriat hi a cha kom jok hrim me a soyang ang hian karon da chhong le mayange tun ma Myanmar rama kho pakhata thil thlenga nia chu khuwa chuan no sen mania lakal son hlei theilo hi an thi fo maya a chan an hre theilowa enge mot nat na chikhat no sen nat na hrileng an ngai mai thina amai ro chu no sen thita te thida na chuan thilinang aum maya rei tak hnu an hriat chua chuan an ngonga hian sena hnu ma alo om vek maya chu tua lovin an thi pui thina lo ni khotlan chuan maktiin angai nan chelo hle maya engtiang han ti chinge o niang enge chani tang tin an manga ang hle maya police sapon report a theyang angin police lam chuan an han chuingel poin a chani thei tur thil pakhat te po an hre chuak thei ngang silawa sarkar po an bei dong ani ti ta der mai thil mak le danglam tak chu ni tin khotlang ti lu tu ber ani chauta ni beidong le mang takin chhuiji po chu tu man an ril ruk to lova chu thil rak thak ti tu la chu angoi le tawang wang bok si zoi in a chan chin soi po a chuai ve tiala thil mak le hlo om chui chua thailo chu ani ngei maya ma se chutia no sen thi sen do ta zan kha thil thua an thi sen hip kang vek zel tu chu mi hla le dang dai thakani nge yang le chutia re ta wang nuwa chuan a sang non le tranta thakhata ngonga sena hnu ma omathi no sen pahni lai te hanom le ta thian tam main malaka chen wat angai ta ni amai ro chu ton main Myanmar rama khian doi thiam an tamin indoi hlum le ram tui le lova indoi te hi an tam em thina chutiang ania wang chuan chung no sen te thi chana po chuan doi hlum ne ring tu anom tanuk mai le doi hlum an ni le ni lo chu engtin nge kan hria thei ta kang ti in khotlang hruai tu te po anin ron ta barmaram hi buddhist ramania wangin an pui thiam te po doi thiam na ril tak tak le turu pui nei an nia chuti rolin pui thiam ni lem lo doi thiam tak tak la an kat ve nuk mai bok atopa khotlang hruai tu te chuan buddhist pui thiam ron mai te angu ti in ngai dan an siam fel ta ni an ro rel chu bo zuin pui thiam omna pagoda lampan an fe chuak ta
khotlang ai o hruai tu ve chuak te chuan thilom dan zong zong chu ambo abangom lo in puithiam chu an ril ta veka ani chuan ngun takin alo ngai thla a doi thiam na tang chuan thilom dan le a chan chu alo hrevek tua puithiam chuan an ni ai ma chuna lo rak nge nge ni ma se doi thiam turu nangang chuan malak dan tur lo hria a hming le an phumna thlan lamina soi ta vek mai man deuh tharuk vel liam ta khan in khuwa pa pakhat thi chu thlan muala in phuma chu mi thiruang in phum tak chuan no sen ta thina thlena arwang chu hai chuak lo la hal ral vekang chu ti chuan no sen thi nam le to ngai lo wang an tia a soi tira chuan khotlang hruai tu te chuan oi vak lovin an nerna samaya ma se du than tu dang nei chuang hek lo le a soyang chuan ruang chu an va hai chuak le a an hal ral ta veka chuta tang chuan ngonga sewanga no sen thi chu anom tami lowa a re tami mai ni heta thilmak em ta chu an hai chua khan tharuk ve lai ruang phum ni to si kha ataksa chete po troi om mi lovin alo la him pial maya amai ro chu pangti chu dai vek to thung chu khotlang poina mak anti em na chan ani zuita ni chu wang chuan thisen dot nge ya kha pa thi to kha kan nga ya ni thil ton lor khom bai felte a sai lo a hun le ni ka hreta chi lowa mi in khuang choi thabial zana hian chaka in chuak wak du anti ka hriata wangin hemi zana po hian ke main ka kala kan khuwa tanga kho chak lam kem riat vela hla nia jing choi khama ka thok chuaka ai bo chia tur te kala ka wangin lui ka thlen chuan chofa khun hani to choka ei sok soka kaumna tang chuan lui mong lama ka chia thlata char chara kai bo zo me chuan lui dong chu athim deuh rui to mai lungpui rem deuh lo ma chuan kain ngata me ka chema ka chafu nei bang te ke ya ka ngak ta khuwa thim tana meipo ka tua bel du to lowa aling chu dor deuh hian lungphera thuin ka aya ka chakli chu thil engemaw tlalu tang hian a ripum moya engemaw tla niang ka tiril ruwa a hnuloka chuan voi ni a rile pok mai ka han chhun wata mei cherking lovin torchlight hi ka keng mai thina tuilo wal papap chu ka hmu ni ka en ringa engma lo tla si lo ngai thawak lovin ka thule ka thu fel chau tia chuan ka thutna lungpui chu lungni mai hiya lungni mai ka hriat hian an ron vom po maya a ke thempo ka chon pura a per thip thot mai ka tho zuk maya kan chhun ko le ngiala engma phe jong ka mutalo ma se omreng na chi nin ka hreta lowa khuate thim to tho tin ka kal ta wata kha thil kha enge ni tang min fiam nge ni yang o kalati fo thina ni ro thi mau korong chunga ran nung ti rik an ti hi alo ni hau lo mai chung kha chu lolam control do wangin le kan lo nei na hla tham deuh wangin manin kariya ka nilai jana chuan tham hnoya chuan rot ti hian ron rama kalamu thilo wangin ka ngai thlaringa are le dai boxi kamu hildon siar tia chuan kamut na zon tham chunga chuan aron ram le ta mun sanga rama muthil chu har du khop mai zantin mai hian aron ram ta zi maya tham hnoya te hin chunga te batha lam le mun tina rama voi khata ram ko lovin ain dot zelina ri thina zir top jana chuan kan ri te thlama ka han lenga no pare kan nia zutui thling anlo nei chu maya kanina achang thadeu nge ni ka rui ta hle maya kan ripa chu ka hril ta top maya ani chuan khaw ram mai lom nomi ti lo deuh le ronin san chho mai la tia phur to kin kalolem ve nen ka hnial ve tlata ti chuan ka ho san ta ni kan thlam ka thlen chuan alo re thiap to kalu ta kamuta nga la reipo kalamu man lo tia churon ram ne tange tun tuma mi chu ahma zong aina ringa minti phuzok mai ka tho thuaya in ro sak pain thlam chuat chu ka beng re waka rot mai ka hlau lo che ka tilang langa are ve le mai bok kamu hildon trep tia chuan thok le khata vok tuala tam dewa anguk sup ang mai hian anron nguk ta tak maya engemoni hian min rap bot mai bok ka tham chu anging luai mai nen ka tuar thei tangang lowa kan ri ta thama azana zanin kain son chho tangot mai ne
chung khat chu ramwana min hruai ve a kongpuya thui takan kal hnuin kon pakhat kan thlenga chuta chuan thinding on nuam deuh mai hi awm bawk ko chuan heta hian lo awmla kan thlang maya khuan ka zuk changanga silai ri hriat chuan i tur le iron chho ve dawn nia ani lo chuan heta hian mi lo ngak thlatang che hatia kan hnuai muala chuan min chuk san ta ni thingkunga chuan kalona khua lo tlai tiala thawm po are wong tamai kaumna thingkung atang chuan ka hoi kual mai maya helai kona tang hian chualama hian lo fe kong awm boka ni tla don suar to ang tia chuan engtin mo tak hian ka oma anuam lo ka ti ta hle mai ka hoya chutia ka hoi pa chuan kaumna kon taka lo chuk fe kong ram lam to tang chuan ron he ha chho tap hi ka hreta alo hnai zela ama po chu ka mu theita ka va han oi lo te rengem kan kom chak pitara a ming hi soi lo mai la kum ni zat khum beta dam lo to chu lo ni pai kong a phura a chunga chuan puan ranga phun engemoni hi phur tel bok a em chir le lama chuan mun phia hi awai ve boka tin ka soi mai hau lo tur chu a thil phur chunga chuan kar pahlui sen ka du em ai chu a phur tel ti ka va mu boka makti taka kalo en ringa kom na kon aron chuak trek tia chuan miran mu ve ta a toi hreta kong chak ko pang oi sang em a chuan min hel ka ti don nge akal tamai ni chu makkatil tuk chuan ka en ringot ka zonaron kal lai chuan ar phur chu a khuang al le ngal ka en renga chuan kong koya kal liam ta ni amakkatin ka hlau kher maya reife nuwa ka uporan chhota ka thil mu chu ka hrila alo la oi lo zui i khuwa sikani lo mo tin ka pangten tek vela ka mu chiang ro pui box si kan hota ni in kan thlen ma chuan kan kom chak te na mi om sup chu kan hmuwa maktak mai tlaya kan kom chak pitar chu athit ade rani lamak le zel chu kanarin kan zuk en wata kar pa chu alo ommi alo mai le a hnuwa na sa takin ka zonga ka mu zo ta lo hrim bok